hi DILPUI antia what's like ang mai khan ti hian entertain na mun an lo siama Thenzawla muna DILPUI anti chu en chiang tur lebel chiang turin kan han kal ve ania hei tuna kan muang hian Thenzawla khopui kan pel to nu khan ve dinglama hian kongpeng alo oma chuta chuan kan baluta tui khwa hi alo oma chuan kan kal zela ke in kan bakala lawak lawa chuan DILPUI anti tui khwa chu kan han thleng ta a chu DILPUI chu kan han mu che chuan min ti she em tu le min ti ngai tu thil pakhato ma chu chu shilonga kan omlaya watch le kan ti tui khwa chuta chuan longleng ten kan in kar thina sanga te an vulna sa em maya leilon in ki kan kana te chuan chana te sanak sanga te ka kan pe thina tiang chuan mi reng kan nuam an ti ni sanga fit sanga chopek khanuam an ti thina chu tiang deuh chuan in helai muna hian an lo siama amai ro chu sanga pek na ang chi sanga hian vul lo nge nia tiang kha chu kan hmulova amar chu longlenga in karna tur kha alo oma tiang chuan akam bela hian no pang children's no pang ten anuam an ti thei tur khan in fiamna chi sang an lo da bok ta anuam khop mai chuwang chuan abula tanga top thlengin in lo thiranga ilakal velo ni chuan no pang tan chuan nuam takani ti lai kha kan soitel du bokatina muna hian hotel po oman ti nge ni chuero chu kan kal lova ke ni chu mundanga golf course lama kan wangin kan thlen ngai lova tiang chuan kan va visit chau ani ti lai kha kan soi du ani ole tuna chuan kan long chuan na te in lo thlir don nia chuang ve don ani boat crew kan nei don ni chu khơi thác được làm gì? Hả? Em nuông về cốc mấy? Khi ta khi hạt cần chung khi nghe ni cả Christmas tree nghe ni Hello. Chắc chắn in kali thuk lama son kalam Safarwal na clock. Yes only day phong yêu hi DILPUI ania tuna hian no pangte le thalai te pon no man ti me ma silonga tunma watch le ka kan kal thinang mai khan hei Thenzawla po an lo siam ve ta alu man hi bye
Wah itu na hianin Thenzawla DILPUI antia kan kan kalvea zofa te kan soitong kan entertainment hi kan mamo em silonga khon wat slack an siama yang chuan longleng in chulni ya te hle nili weekday ya po mitam tak inti limnan an manga longleng tun ang kan chuan anga hian an chuanga mani in driver yang chuan in hun nuam tak takin an mang thina ni chu helai mun hi lorem em maya silongai te po khan helai lo nuam zo kani chu wang chuan a hmuni na zirsia hei chei tak takin an chei tai la kan thlai te hian nom kan pati don em silonga kalangai lo mizoram chunga hian engkim kan lo nei ni ti lai kha kan soitel duwa amoi ka tia in a landscape phim thiap po hi anuam ani hei chau hi entertainment lowa pia son sakor chuan na te po humta sakura ten chuang thina chu tiang chuan hun limom tak ni leng in an mang thina ni ti kha kan soi duwa la kal lo ta na engei ni tlawh ve tak ani zia kha kan ron sei lok ani e ding koi ta vel politik hei tiang thulu tak te panom be ni ti kha electric why now electric only fi why now ki like le lo nan da buka oh ai sakor pahianan da sakor chung chuan theina nan siama